Kan parasha shiur kan nei anga kan parasha shavua chu Itro a ni a, Parashat Itro Zethroa ni mai a, Itro ihh Parashat Itro ah hianin umm Ehh ama hming hian i throw a umm heng mi hming mi hming hmerh hming ang zawnga parasa kan neih hrang hrang te zinga mi pakhat a ni ve a tin an balak a tih te kan nei a tawh ehh nimahsela mak ve deuh mai chu parashat Abraham. A awm lo a, tawrh Parashat Yaakov, Parashat Yitzchak a awm ngai lo a. Mahse, aw lang tam em em lem lo Torah dawn lei lo chho velin a zui chho nghal mawp mawp ta a, tiang khanin lang tam lem lo a ni. Umm, an cha dik em em hlawm a, kan hria a. Ithroa rawn in gur ve mai tur kha Jentail pa ni thin kha milem Pathian Kohen Kohen kan tih chu keini Kohen sawi nena inang dawn lo va, Jentail puithiam kha ni mai ta a, anmahni sakhaw rawngbawltu pu a kha ni mai a. Eee kha kha ama hming hianin a awm luah mai a parasa hi eng Itro a מאיפה מאיזה שבט כאילו מאיפה יתרו הגיע למי הוא שייך? כן אבל מי סבא וסבתא מאיזה עם? כנען? לא? A zawi a zawn a zawn thei anga maw ihh eh mhm ihh tun leh tuna kan hriat chin zawng chu Pharaoh-a adviser ni thin kha a ni a tih kha kan hriat dan kha a ni ta tawrh ihh amah a nia. Chuan Zopa ania ka hriat sual loh chuan Zethroa Zopa a ni bawk a, chuanin imm tunge kha pakhat leh kha aw ih Zopa ania Ithroa ania chuanin umm Bilama aw Bilama kha mi kha ih Ithroa hianin a ti thei lo a. A rawng em avang hianin a tlan chhuah san a tih kha a ni ta. Umm elo i throw atang hianin eng nge kan zir theih eng eng te nge kan kan hmuh theih ama hming hian awm luah mai bawk sia kan parasha hming lah hi chuti ni si chuan eng emaw thil danglam tak chu ih eng nge point lian tak mai ama vanga ama atanga i zir chhuah tur awm thil a awm ngei dawn a ni tih kha ih chiang sa ni ta ang se chuanin a makpa ih Moshe Rabbeinu a ni bawk a an anmahni pahnih hi an rawn lang chho deuh char char a ni thu ih thupek sawm tih chho vel te a rawn lang bawk a kan parasha ah hian. Chuan tiang hianin Pirkei Avot-ah pawh kan hmu a, tunge mifing chu tu hnen atang pawha thil zir mi hi a ni tiin mifing chu zirna bik te, chu pa thurawn te, chu nu thurawn te, chu pa sawi chauh lo chu ani chu hnasang thawk a a ni a, BMA zo a, kha pa sawi chiah kha ka ngaithla thin a tih kha a ni lo a. Tu mihring te ber pawh ni maithei khang khan thurawn tha leh tangkaipui theih tur leh eng emaw thil zir theih tur mi kha a tawngka chhuak atang kher lo pawn ama nung chang leh awm dan atang khan zir theih tur kha kan nei a ni. Ehh chumi ni vang chuanin tun kan parasa nen eng inkung kaihna tih lai khan en chho dawn ta ila. Umm a hmasain Mosia atang hianin lo en hmasa ta ila ti zawng hian a sawi theih a. A pu zawn mah ni se, Zentel char char sakhuana hrang hrang kan kan khazal ten an lo sawi thin a, Zethroa hianin ih milem Pathian zui theih tur ang chi tawh phawt chu a be kim vek e tiang khawp khan a nih chuan eng nge biak kim vek chuan eng nge awmzia ni ta party hrang hrangah a awm lawr hnem lutuk tawh a nih chuan chu chuan eng nge a entir. Pakhat a tha zawngin a dik a zawng a ni tih kha a entir ta tawh a dik kha a zawng a ni enge eng kha umm ehh tuna Mizoram lampanga Pula Duama zuang lawr an ti an tih vel kha ka zuang lawr ngam hi ka lawm a a ti daih mai a ni zuang lawr ngam engvang emaw a awmna kha dik lo a ni tih a hriat tawh hnuah pawh awm chang chang duh lo aw aw khatiang kha nihna eng emaw te kha min an lo awm rei tawh chuan an lo nei ve tawh dawn ta tawh eng emaw an lo dah chung ve tawh viau mai thei khami atanga chhuk thlak a party eng emaw va zui a a mei lampang a va tan leh a khat atanga ha invawrh san leh tur kha chuanin mi tam zawk peih kha a ni kher lo mai thei a ni. Eee ani khatiang Zentel mi lo ni thin ve mai a kha rawn kal ve a rawn ingi ur ve dawn ta a. A chuanin a makpa kha hmu a rorel dan te a tiang te chuan i tlin lovang a rawn ti a thu rawn rawn pe nghal ngawt mai a. Eee Thu khirh zual chauh i hnenah rawn thlen se. Hotu siam la, raw fing tak tak Pathian ṭih mi hrang hrang kha i thlang chhuak ang a, tiang khan mipuite ro an rel ang a, thu khirh leh harsa zual i hnenah rawn thlen chauh se tikhan tlem chuanin i hahdam phah ve dawn alawm. A nih loh te chuanin i tlin nang hetiang a zing atanga tlai thlengin i mipui rorel sak a tia i ṭhut reng a i awm reng a kha a fel hle hle tiin a rawn sawi a. Engtinge Mosian a tih? Keini keini la chu keimah mimal zawng takin a ka hriat loh hi min hrilh zawk teh ka tih duh mai thei a kei chuan ka hriat loh awm deuh ka lo hre lo tak tak pawh ni mai thei mahse kan hriat loh tak tak thil tha pawh hi a sawitu zir hian lak hi kan tlawm ngai kan tlawm ngai lo ve thin a mihring hian i sawi a nih vang kher khan ka la lo ang tih rilru hi awm thei a tawngka kan va sawi chhuak a lo nih kher loh pawn Kawpui te tang pawn a ni thei ta ta rawh kawpui te thusawi ai chuanin pawn lampang mi thusawi eng nge hmin zawk tlat mai khatiang mihring kha awm ve thei nia ih kan dem awm hran lo mihring kan nia chu lai chuan nimahsela a pawimawh zawk a chu thu dik leh thil tha kan hriat thar ve thei tur beng rawn ti var thei tur kha ka en hniam deuh emaw ka eng nge khawsakna phungah pawh ka aia hnuai hnung te pawh an lo ni mai thei a lak tlawm ngaih lo a kha pawimawh a ni khalai khan a hlawkna tel tur chu keimah tho ka nia ka chapo vang ka lak lo ringawt khan a chan chu keimah tho ka nia ka hlawkpui tur thil kha ka chan dawn tih a ni mai ta. Mosia kha chuan engti kawngah khan lo hnawl leh lo sawi leh a ve reng ve mai mai a che tih kha engmah a nei lo a, a lo la nghal a tikhan a thurawn ang khan a ti nghal chuk chuk a ni tih kha a rawn lang a rawn lang nghal a ni. He chu chu Amah kha sawi leh thin ila mi lar leh mi ropui tak kha a ni bik chuang lo a, kan sakhuana zawn atang kan va thlir phei chuanin hniam lutuk kha a ni. Kan sakhuana zawn atang chuanin sakhaw dang rawngbawltu an len pauh leh an nep zawk daih ta tawh an len pauh leh chuan chu sakhaw dik lo rawngbawltute zinga lu ber nih kha chu a. A sual lama lu ber tiang deuh khanin tawh sang teh vak lo ni kan dah sang teh vak lo. Nimahsela kha an inkar Mosia te chu Mosia leh Jethro kha an inkar zau dan tur zia kha rawn ingiur thar ve dek dek khan keini example mai mai ah rawn ingiur thar ve dek dek hian kum khatna Rosh Yeshiva te emaw Chief Rabbi thurawn te va pe ta ila Aw min ang lo nih chu eh mahse a ngaihtuah hma khua ngaihtuah sak a thahnem a ngaihpui a thurawn a pe ve a ni mai a nimahsela eh mihring pangngai bak a min ngaitlawm na nana chuan a lo la thiam zel a aw a pu zawn a nia. A pu a pu zawn a pu zawn mah ni se tuna tun chauh rawn giur thar ve mai tur khan in a thurawn a pek kha chu he laiah enge thil mak zawng zawng te Pathian in a kut leh ama hmangin a kupta ramah a tihsak a Israel fate ho. Amah kha ih Torah la thla theitu pawh a ni a, Pathian hmai chhana be thei zawlnei dangte chu kan hria a, mumang atang te tawrh chang leh Pathian pawlna an dawn dawn chuanin Pathian ina an lo dawn chuanin ni khaw hre lo an awm te ngai a, a then chu a ang mai an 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 awm phawt a ngai ta chuan chu kha Pathian pawlna thlarau sang lutuk a khan Tisa fit lo tih thlarau lampang fit lo kan ti dawn mi level san lo kha chuanin thil awl ai a ni lem lo va, ih tin chawhngei te a an intih thianghlim fe te ngai a then chu tikhan an inserh nasat kha ngai thin a ni. Mosia chu ni lo reng reng eng lai pawn rui lo hai lovin kan ti kher dawn mi niang engmah lai mai pawh khan be nghal zel thei Pathianin chutiang khawpa ih thian biak a tawrh Pathianin a sawi kha. Thian hetia hmaichhana inbiah ang hianin a titipui thei mihring kha a ni tlat mai. Kha mi a kha thurawn a va pek kha a ni ta. Mahse, ani chuanin i he loin a lo zawm nghal mai thei laia kha a van ropui em Mosia kha. Tlawmah leh i loah khan la miah loin a lo la nghal hmiah thei laia kha mifing a nih zia kha a lantir a ni. Ih enge chang hi chuanin a lo tawng ve chhen su hmeichhia te te emaw naupang lo inrawlh ve su emaw ni ve lah hi a ri ve ti ri ve chhen a thusawi chu tha viau mahse amah hrim hrim hi a nun dan phung hi hniam a lak tlak lem loh lo tih rilruk ve te pawh kha awm thei ta kan thian te emaw kan mihring pui te hrim hrim mahse. Khatiang tur kha chu a ni chiah lem lo a ni ang chu. Chuan chu lo rengah Mosia hianin a zah em em mai a, a pu zawn a nih vang kher pawh a ni kher lo vang a, mihring tu mai pawh hi a zah vek a ni tih kan hria a. Dathan leh Avirama tengte pawh amah khan ko thei a nia, rawn kal ro a tia, Parsa leh Pekzel te pawh kan hmu ang a. Eng mite mit hi khelh chhuah sak dawn pawh ni mahna kan rawn kal dawn lo an ti tlat mai a. Mosia khan mi mantu anmahni mantu tur kha tira mana hnuk phei thei tur kha ni mahse amah khan tho a va pan zawk a ni tih te kan hmu a ni. Tu mai pawh kha ih a chhan a Pathian hmaah khan an bawhchhiatna avanga tihhlum tur ang chi thil ah tengte phei kha chuan Ih a ding chang chang zel a ni. Israel fate chang ni lovin Erev Rav te nen lam khan a nih kha hruai chhuah a hruai chhuah a ni. Khatiang khawp a mi zah ngai thei kha a ni a. Chuvang chuanin ih Pathian ina Israel fate hruai chhuak tura thingbuk ala a inlar lai pawh khan Tawpah chuan Mosia chuanin a pawm a, mahse khami a kal hma khan a pu zawn hnenah khan a va rawn leh phawt a ni tih kan hmu a ni. Eeh ka la ka kal dawn a hei chu tih kha ti tiin tawh eeh. A va hrilh leh thlap a ni. Mahse, heti zawng ngaihtuah chuan eng nge Pathian meuhin a tir a, Pu Zawn kha va dil leh hran pa ngai dawn mi a? Pu Zawn kha va hrilh leh hran pa pawh kha ngai mi? Kal mai thei lo awm a duh phawt chuan Pathian meuhin a tir a. Mahse, ngai pawimawh lutuk, mihring leh mihring inkar a ngai pawimawh takzet a, tumah a dah hniamin a hmusit lo a ni. Tih laiah kha ama ropuina leh khang zawng zawng teng te kha thu hran ni se, khang kha a inlek vung phah lem lo a ni tih laiah kha chutah ih Ithroa khanin Israel fate hruai chhuak tura khatia Pathianin a tir khan ih Lech le Shalom a ti a ni. Ih. Tha taka a tih tur te a va tih theihna tur tan khan i chaw khanin Israel fate hruai chhuah hruai chhuak tura kal chhuah dawn khanin a thlah a. Chulai chuanin Mosia khan a pawm a, a thinlung kha khan a amen a, tichuanin a hlawhtlin pawh hlawhtling nghe nghe a ni tih lai kha. I chawnna hmala sawm avanga Mosia khan Israel fate hruai chhuak hlawhtling thei lam ni lovin mite ber malsawmna pawh Masechet Brachot-ah. Mite mite ber pawn, mi hnuainung ber pawn mala sawm che nih chuan e lo hrisel zel rawh, lo dam zel rawh, tluang deuhin ti dawn nia, zin nuam le emaw eng hrang hrang pawh ni mai thei a, kha ho kha ngai nep suh tiin sawi a ni. Ih chutah chuanin kha Jethro-a mala sawm avanga hlawhtling a ni, Israel fate hruai chhuak thei a ni tihna lam ni lovin, Amah khan hi tu bra kha pek mah kha a ngaihnep lo vang khan khami avang zawk khan a malsawmna kha hlawhtling ti zawngin sawi ta ila tawh a mi ropui a nia malsawmna pawh hlawhtling tih ang chi mi sadik te bra kha ania tih ang chi lampang zawng ni loin amah Mosia zawka khanina Mite ber te thleng pawh ngaihnep lohna ih nun a neihna avang zawk khan kha malsawmna kha a hlawhtling zawk a ni tih lai kha a nih chu. Ihh chuvang chuanin nakinah te pawh nia kan unau te pawh an la rawn pem ang a, an rawn haw veng a, ah chuanin. Kum khatna te pawh, kum hnihna te pawh ni mai thei. Thil eng eng emaw an rawn sawi ve thei ta a, sawi thei lawm, ka kan nei a, Giur kan pal tlang a, Juda kan ni theuh tawh a. Chulai chuanin pem thar te te a, sawi ve chhen suh. Lo tih rilru kha awm a ni, ngaihdan te kha rawn rikpui ve chhen suh. Nia nunphung awm leh mawi chu awm a, mahse thu tha leh thu bengverh leh hmasawna tur leh thil tangkai tu pawn kan sawi thei a, naupang pawn an sawi thei a, Jentail pawh a rawn sawi thei a, Ingiur pawn a rawn sawi thei a, Ingiur tawh hnuah pawh Ingur hma pawh ni tang se tu pawn kan sawi thei vek a, kha kha hlawkpui tur chi thil a ni em ni lo em tih zawk a sawitu leh ilo lampang ai mai chu a thusawiah khan hlin tur a awm em tih zawk a kha a pawimawh lai chu a ni dawn a ni. Ihh khatiang kha ihh eng nge Mosia atanga tuna kan rawn en lo theih ni ta ang che chuan i throw atang ve thung khan tirah khan kan sawi sawi hawn nan kan hmang a i throw ah kha Jethro ah te ka rawn ti dawn a i throw te ka rawn ti dawn a a mi thuhmun ka sawi na a ni vek tho a buai na awm lo tur a ngai la ihh i throw ah kha. Ama inpumpekna zawkah kha keimahni nen hian a inanna chen hi a tam lutuk a, keimahni kan hnam engkim thlah a, sel rama bul tan thar tura ih eng nge kan han haw a hetiang kan kawng zawh nen hian a inanna lai chen hi a awm ve lutuk a, a chhan chu. A dinhmunah khan ropui ropuina khan nei ve tawh a ni. Anmahni Cohen ve meuh kha a ni ta a, an sakhuana rawngbâwl vena kawngah an sawi ṭhin a, kum tin i thawh chungchang prasha rawn inher chhuah piang hian ih tian takin an pe ta ila Mizoram lampanga Kristian ho thenkhat Sunday an serh a dik lo ni tih hre si. An rawngbawlna a nih avanga thlah hre tlat te. Shabbat hi dik zawk a ni tih hre tlat. Nimahsela chuti chunga kalsan hre kan rawngbawlna a nia. Mipuite hma Kohhran upa te kan nia, Evangelist te kan nia chuti ka ti. Khang te. Dinhmun leh lo an lo chelh avanga mipuite an hniam theih tura Judaism a serh tan tir ve te erawh engtin nge an lo enrollment pawh an lo tih sak duh nghal kher lo mai thei kum hnih kum thum te pawh an lo nghah te pawh ngai thei a. Khatianga anmahni mipui lo nen beram te laka mawi loh hlaua lan mawi loh hlau leh Chiang nial lo nih te pawh a ni anga tawh a tawm ing a ti nge tiang tiang chi hrang hrang khang eng nge thu dik hre si tan ngam lo kha mihring kha an awm ve teuh ta kan hria anga Kristian ramah te pawh then leh rual te pawh inhnial pui hrep hrep te pawh an ni hlawm anga khang thenkhat inhnial dan si. Mahse, in lei theih si loh, kan lei theih si loh. Kan hnial dan pawh ngai lo an mahnia dang sa, hre sa, a dik hmu bawk si. Mahse, heti kan ti ang, mihlim tawng takin thlarau lama kohna chang ve si lo. Thluak chuan a hria, mahse helai lut thla tel lo mihring kha an awm ve teuh ta. Khatiang kha thu dik hriat ringawt kha a lo la ni tawk lo deuh tihna a nih chu. Tunah te pawh Mosia eh Jethroan a lo hria a, Selfa te. Pathian ina hruai chhuahna leh khang vel tuipui sena kanpui te nia khang hrang hrang kha a lo hre ve a ni tih engtin nge an hriat theih a whatsapp te leh ilo te engmah a la awm lo va video post leh ilo mahse kan hria a Joshua bu ah pawh khan an Rabbi nawhchi Rabbi nawhchi zuar hnenah an va biru khan An va biru khanin engtin nge an lo tih khan kan lo hre vek a, Pathianin a englo puih zia cheu te, indona hneh sak zia teu te, tuman an do ngam lo cheu an lo ti. Engtin nge an lo hriat vek theih? Tuipui sen khan hun lai khanin khawi lai tui awm pawh kha khawvelah hian a inthen vek e tih te a ni a, hriat loh theih a ni lo. Israel fate a kupta atanga hruai chhuah leh khang boruak vel kha hriat loh theih a ni lo, hriat loh theih a ni lo. Chuvang chuan an hre ve vek. Zethroa kha a hreawm chhun a ni lo tih kan hria a, chuta tang chuanin Zethroa khan a hria a, nimahsela a thil hriata kha a thil hriata kha a thil hriata kha ih a rawn kal tlangpui khang ih englo ho kha ama nihna neih ve tawh ang chiau kha engah mah a ngai lo eh khang kha engmah eh engah mah khanin ih. Eng nge mi tam tak khan an ngai lo ni, an thil hriat leh Israel fate an lo zia kha. Kan hria anga Amalek te pawn tuman an do ngam loh laiin a rawn do deuh kher a, engvang a rawn do kher nge hneh a inring em ring chuang lo ni mahsela mi zawng zawng in hlo hi engmah a ni hlei nem, hei do theih bei ve theih tho lo awm an nih tih kha rawn tan hmasa tu nih kha an duh a ni. Awmzia chu Pathian ina Israel fate han Kaihruai a an hruai chhuak a an duat kual vel bik a kha engmah tham dan engmah tak tak an ni bik lo ve in lo hlau ve a hei an beih theih lutuk tho e rawn tih kha hneih in ring chuang lo mahse rawn tawk hmasa rawn rawn tawn hmasa tu nih khan rawn tum kha a ni ta an kal hle hle a an kal hle hle a hla deuh atangin a rawn kal a anmahni ram an pal tlang tur pawh a ni bawk hek lo va. A rawn bei ringawt mai nen engmah pawisawi pawh pawisawi pawh awm chuang bawk si lo a kinah Parashat Balak chho ah te kan hmung a chuan chuanin kan rawn sawi tumah khan kan rawn lut leng a i chaw ah khanin midang pawn an hre teuh an hre ve theuh Serfa te Pathian a hruai chhuah dan lei lo vel kha mahse ani hi a rawn kal a thlauh thla a a nihna hrang hrang thlauh thla a Judana a rawn Judana rawn pen lut ngam kha a ni ve tlat. Chuvang chuanin a nu leh pa te pawh nia, thalai te pawh nia nga mahni zawn te te ah eng eng emaw ih nuam lo hrang hrang te chu kan dawng ve thei ta, kan rualpui te zelah te pawh Kristian rama kan anmahni ram a kan awm lai te pawn a ni ang a. Ih chuvang chuanin keimahni pawh hianin. Hetia i throw-ah meuh pawh a hminga parasha awm te chuan tiraw lo piang hman nila chu tu emaw hi chu kan hming hi chu parasha chu awm ve thluah mai thei ni an ti ve ta chuvang chuanin ih hetianga kan kan pem leh kan han thlauh thlakna bul tan thar tura te kan pem a tiang chi zawng zawng teng te pawh hi A nep bik chuang reng reng lo ni. I thu a tih ang chi deuh tho a ni keimahni pawn kan tih ve hi. Aw an la ziak ang. Kan tu leh fate hei vang Ravurel pawn a ngaih pawimawh em em. Hrilh ro in fate in tu leh fate a tih fo thin hi. I a tham ral mai hi hlauhawm a ni tih lai a kha. I chuan kha point khat ni ta ang se. Point hnihna eh Torah dawng tura inpuah chahna lai kha Serfa te inpuah chah tir sauh sauh mai a chumi hma chhe te ka rawn luh zeuh duh chu Pathianin Mosia hnenah khan tlang atangin chhuk rawh mipui te khu rawn lawn lo turin zuk hrilh rawh a ti a. Ka hrilh tawh lo ang a ti, zuk hrilh leh rawh a ti zel a ti zel a. A chhuk a chu ve leh a rawn inlan nghal a, tiraw khawpui ri te hrang hrang thusawm pek a rawn sawi chhuak tan a. Engvai nge a chhuk tir phet kan tih chuanin a bu khan han en zuai ila kan hmuh hma chuan. Engvai nge a chhuk tir phet Mosia kha Pathianin kan tih chuanin ih. Hei. Tin, Pathian chuan Mosia hnenah, Zuk chhuk langin mipuite khu zuk hriat tir rawh, chuti lo zawng Lalpa hmel hmuh tumin an lo lut tlang palh ang e, mi tam tak an boral mai tur a nia. Tin, Cohen ho, Pathian lam pan hnai lo kal ve te pawh chu inti thianghlim ve rawh se, chuti lo zawng an chungah Pathian chu a tuan mai ang a ti a. Tin, Mosia chuan Pathian hnenah, Mipui ho hi i Sinai tlangah hian an lo chho thei lei nem, Nangin tlang velah hian ri kham sak la, ti thianghlim ang che tiin nangmah nge infimkhur turin min hrilh lawk daih tawh kha a ti a. Pathian chuan a hnenah, Kal la zuk chuk rawh, tin Aaron nen lo chho leh ang che u, a ti leh a ni. A duh thawh khawp mai a tikhanin zuk chuk rawh a ti leh, ka ka hrilh hre turin min tih vek tawh kha, ka hrilh hre vek tawh lawm a rawn chho thei lei nem, a rawn chho dawn lei nem a ti a, zuk chuk rawh a ti leh tho tho a ni. A chhuk ve leh khan Pathianin thupek sawm khan rawn tan nghal ta. Enge kan tih chuanin kinah mi tam takin eh khalai rawn au dum dum kha Mosia lo awm an ti thei ni tawh lo au dum dum kha emaw kan hriatpui ve hlei nem enge khalai khan thil han thleng a bo daih bawk sia ni lah khan tunge thusawm pek lei lo te kha tunge Mosia phuah chawp a ni a ni lo tih tunge sawi thei anga te pawn la rawn ti thei ni mi tam takin. Mahse kha kha awm lo, Mosia pawh kha a chhuk ve, thupek sawmsawi hun lah khan tawrh mipui khan mipui khan anmahni khan an zo lo vang khan em nangmah ngaithla la min hrilh chhawng leh zawk mai teh an ti zawk a ni tawrh kha zawk kha a ni ta kha kha Pathianin a duh lo a ni i Israel nakin zelah mina Mosia rawn sawi alawm engemaw aurinna lei lo te enge hman kan hre lei nem rawn ti khawk vel a rawn ti vel a rawn Khang kha engmah kha awm thei lo. Mosia kha hnuaiah awm ve daih, Pathian in a rawn eng lo lai khan. I tilaiah khanin ropui deuh mai thil thleng a awm nel nual a. I khang hun lai khanin beng tha lo, beng chhe te te rawh an nghaisakna te, sal chhawr a inchhawrna avanga rual ban lo leh i lo zawng zawng kha mah pawn kha sawi tawh kha. Kut ke kim lo te ni emaw, in sakna atanga tla thla palh emaw, khatiang ram tui lei lo hrang hrang khan damna an chang, kut ke nei loin kut ke a rawn chawr a, tiraw beng tha lo a rawn hra a, mit a hmu thei lo leh mit lam lehlam chhia ni emaw, mit khaw hmu thei lo te pawh an lo awm thei, tiraw khang leh khang em em a inchhawr nasat hnuah te kha chuanin rual ban lo tawk kha chu awm loh theih lo a nia, tin puma nau pai hun lai pawn an. Tawksil awng thei ta, nau rawn piangah khanin pian ṭo fuh lo kha awm ve thei ta. Mahse khang zawng zawng kha heng hun lai hian damna an chang vek a chhan chu mi zawng zawngin beng ṭha lo deuhin eng nge sawi kha thu suam pek ang a pahnihna kha ka theihnghilh ka hre ve lo min hrilh teh tih kual a engmah kha awm lo mi zawng zawngin inang khat vekin an dawng a dose tur ang zawng zawng an dawng vek a an zo lo a ni tih te pawh kha a rawn lang vek a ni. Chuvang chuanin. I khalai atang khanin i kha kha ka rawn peng zuai duh a, kan Torah hi a dik Mosian a rawn phuah chawp leh lo lam a nei lo, thupek sawm eng lo lai pawn Pathian vekin a rawn a rawn ti Mosia chhuk tir thlap kha ka lai te kha ka rawn sawi tel duh a, chuan a tawp khar khar nan i Torah dawng tura inpuah chahna lai kawngah kha ni hnih an an silfen te an suk Pathian in su turin a ti a, tichuanin ni hnih ni hnih an nupui te laka tangin la hrang turin a ti a mi. Mosia chuan ni thum turin ni khat a lo belh ve leh ta. Engvai nge inpuahchah vak vak a tawrh an inpuahchah ni thum tih chhoh ni hnih inpuahchah viau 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 kha a ngai chuang em ni thusawm pek lei lo vel chhung kha dawn chhung kha eng chen nge min sawm panga vel bak a ni dawn lo a rei berah pawh tawrh a hnua Mosia a lawn a ni nge ni sawmli leh zan sawmli a hman te kha chu thuhran ni rawh se mipui pum huap a I a an an dawn hun lai khan ngaihtuah ta ila rei pawh ni lo a ni. Mipui khan an ti thei lo va, nangmah an ngaithla zawk mai rawn ti nghal mai a ni. Pahnih chin bak khan an ngaithla lo e tih kha a ni ta. Mipui te khan khang te kha a nih miau vang khanin eng nge chu chuan a rawn sawi tum eng nge inpuahchah viau ngaihchhan kan tih chuanin inpuahchahna hian kan inpuahchahna a nasat dan a zirin khamina keimahni min nghawng pawh hi a dan a dang thin. A result a hran thin. Pathian thu ah phei chuanin a result a dang daih kan inpuahchan puahchah dan a zirin khawvel thil ah exam na lei lo ah te chuan rilru chak deuh in a inpuahchah vak lo va an zir a rei vak lo an zir a ning lo va an thiam a an chhang thei mai a mahse rilru chak rilru chak ho khan rei lo te an zir a a inpuahchah thui lem lo va an pass nghal mai mahse rilru chak lo deuh te khan tang khan chung kum tluan a zir pawn simple pass te emaw engemaw. Ih mark sang kha hmuh ve hleih theih thin lo va, nimahsela Pathian thuah chuan a ni a ni lem lo a ni. Kan inpuahchahna kha a result chu engpawh ni rawh se, kan inpuahchahna kha a pawimawh ber lai zawk. A result kha kan thu ni lo va, kan kut a nei lo va, mahse kan kut chin chu inpuahchahna lai a kha. Serfa te Torah dawng tura inpuahchahna lai khan inpuahchah kha a ngai, Torah dawng tura inpuahchah kan tih chuan eng eng chin maw rawn huam theih kan tih chuan entirnan shiur tura kan kalna te pawn ka inpuahchahna lai kha ka rilru kha ka siam rem siam fel a ngai. Chan khan leh eng emaw rilru thle deuh sa ka ngaihthlak chuanin ka dawng he dawn a tawrh tui te pawh nih tho hi kan dahna zir zirin a pian hmang awm ta tui tui leh tawrah te pawh an tehkhin ta. Hetia kawi sawi deuh bel bial deuhah chuanin tui tui kha a bial mai a tikhan a awm dan ang kha. Khatiang deuh khan tawrah pawh hi kan sure hrim hrim kan chan khana hi helaia hi a sure tu chuan eng pawh sawi rawh se helam keimahni lampang kha nihna a chan khana kha a lo dawn thleng lampang kha fuh loh chuan lak fuh loh hnuah zawhna mak daih a rafin a sawi lo a lettu khan a sawi lo chutiang khatiang chuan midang khatiang khan ngaithla ve heuh si lo khan tawrh khatiang khan khalai kan in puahchana a dawn thlenna leh a kan lo eng lohna lampang kha fuh loh kha awm thin a ni ih chuvang chuan inpuahchahna hi a pawimawh a kan inpuahchah Na kan rilru kan insiam rem dan a zirin a result kan dawn danah pawh khan ih a hril thin a ni. To chu chu ih zanin kan hriur theih ni tang se toda raba. לא, לא, זה לא חזק בהמה זה, לא. זה בכפייה. עצרנו? עצר?